he video hi lo lut pal ni chuan like khailo pe venga edu zong nei phei chuan ilo subscribe ve donia ole ama sign thon thu phua chopani ti min chat sakula fan fiction ani again an mani len chat vel na karon mangani maya aba khi chu ziak tu suang ton le zel din na ani thu takla taka min lo ngai saklo turin ka ngen sa cheu ole khathar kan no chung kai le tarang maya rin atum lok ain he thon thui kal thui to ngai thatu te wang liao liao ani tuna po hianin in thiam lo ru deuh chungin tlai te wa garon dalia Sunday special ani mai J.Lalrosanga bung som ni pathum na taiten hena chuan phone kada karon thleng trep atia message chu han ena ma fili message ani ka ngai lu tuk che ka man vele karon biang che ti hinia ares chuan a message chu han ko awong wong maya duwa anui saka kai point ka ngai to che tina reply a motor hen chan heng chuan a ching sir siara aizol an lut phaya misang sang chu man mo takin anin sul pel su sowa in thlen wat wata chol hadam siai se chu a chak to hle maya aizol ko pui tot tak chu thlerin engtin nge heng traffic jam te hi kan ti ziom theyang le ti in angai to ve neu newa ti thei phei chu anai chuang lem hlei lawa motor chuan an veng thleng chu thlan tuma ma se atlom ngai thlata in ha boxi in tana boi thla khang tin ama chuan taxi chu a chang ta zoka a chuan puite po chuan in thiam lo ru tak chung chuan an kalsana ares taxi chang chu a hmu piang chuan a so ares tin an lo en du thin hle a sai lo thu soi kha sharengin ama du tu ron pengam si lo ron thlir wong wong tu te chu alo nui saka a chang le ama zokin lo bye bye bokin ares bye bye ni chu nuaman ti thin hle an kal nui le ver zel mai ni taxi la chu awang phian maya a ngak ning ru to hle a reife nu chuan peter thlai zuar holam hian ares churon muin aron chibaya ares chuan an niang rol chuan an hriat vak boring lawa tin an lo hre ve ni point hre ve satli ang chau tur khana ngaya mase chu tiang ani hau lo a hla te chu lo ngai thlave thinin tunlai tong kam lar tak chu alron mangzui ares bula chuan tar o to takhian boya kasti trim char thinania o ati phai chu ares chu anuya zain alom boxi chibai pa chuan anui ver vera thla te chu an la duna chutia anin bia ka tanga rei vak lawa chuan taxi ron thlengin ares chuan akal du na mun te chu soya chu driver set de mai mail en reng poa pa ani tong ti hriat ngoi mai chuan ares han mu thut chu ehe ka du lu tuk che ai kon lai te khan ka tran te mai chania ti in a han chi bai luama ares po chu noi sun suna chu taxi driver chuan van nei in ti le in ti thei zet chuan ares chu thla a han lak pui te a ares po alom ve hle tlan pa chuan an ti ti mol mola ares chuan mai che in thlamin lo lak puya kan ngai sang lu tuk che an han ti hi chu hetiang ang din huna kan din ve ta ka chuan ani dan ve tu renga ngai na chin te po ka nei ve dewa ma se mi patik tak ngein ka du lu tuk che kan tran che kan ngai sang che in han ti hi chuan alomom dan hi adang tlat mani mi pat pui te hi chu ngai san hi kan hre ve hlom e mai ti in an ti ti chhomol mola hriat lo karin an veng pon thleng ve le mai ares chu chaw hle nge in a thleng chu anu chuan in bol na tur atu le du lo zotin ares chuan nakina ti pain thu thlenga chuna bok hlopa amu hil nga sia ya a chaw tak zetani anu chuan ain bol na tur tuilum te chu lo siam sakin ares ron tho har pai huna ai tur te chu alo chop sak diama ni zan lam kong chia le khukara thui takan tlana an tumram an thlen nuwa chau po soi thei lovin an tlei var zuya tlailama aizol lampanin a hole ngal khania anu po chuan a hre thiam hle a kai tho du lem lo ani zanania dariat le chan vevel ani tuang ares chu ron harin identify sok soka cho chutle mabara mut mai a han tum chu phone call adonga taite phone call ani ares hei karon lut chho man lo nia minno thlale nge te I bike inin kota ka dato tinaron call ares chuan izak lo laltai ron chho mai te karon chuk pai lo ka chaw lutuk alo ti ve hluka taite chuan I ron chua pai lo in egin nge ka honga min thla le ka ngai lom le alo ti ve hlu ares chuan chu poni che tuna ka chuak pai lo ka chaw lutuk ti le phone da ruala taite chuk pai lo takin anin pan na step chho zet chu azo chho nak naka
are sa lo mu pu chu muin iwa han ho tak ka ron kal kher kher ani I bike hi kol rengila a buai tur ni om sia a tingal bor are sa chuan mai chi ang mai ron angal lak su kha tv kha en ro kan ching se kange ti pa chuan a bok thlopa tai te chuan ka ching se ki tianga imu hil le nga lang kaum rei man mi lo ania I bike hi ka hon le ni mai tin bike hon le a chuan a wawa are sa chuan ka thla don chelom le minute som thum vel kamu tin tai te chuan keyboard vel chu a khoi sana a zai ria ya anu chu room atang chuan ron chuakin sanglian iron kalani mo tin alo bevat tai te chuan nia khapa kha bike ka ron pe a min thla le ro ti line amodai sia ati zui ngal are sanu chuan ani hi chu muthil te hi ol samania voin lamaron ho chaw dewaniang aron lut po kha amu ngal thlop mai tile filter to in chu azom zata tai te chuan aniang apoilo muri ro se tin azai zui le maya anu po chuan thil ti laklo laia nei awangin room lama chuan alu san le are sa phone chu ron riral ralin tai te chuan rawa I phone ari tinawa awa are sala chu alo nar thlor to a tai te chuan awa mak zung tak hepa em hi chu tin peilo zet chuan a thau phaya a phone a han en chu hlim phone call ania tai te chuan han kai har kher chu a du chia lawa a poimo vio chuan ka kai tho chawang tin a phone chu chan saka hlim chuan tai te o hriat chuan are sani lo ti hre thai ngal are saka lo belok ati chuan tai te chuan heu engtin nge ani lo ti hriat ngal thai tin makti mel tak chuan a zota hlim chuan nui pa chuan o are so te chu hriat ol em alom enge ti a boyam ni tin a zo chom le ngal zata tai te chuan hei a chaw dewaniang a nar bor mai tai te akania karon kal ve thei ta silawa tin hlim chu a biak chun zoma hlim chuan tai te nangma mo nia chu hi har salom chu lawa ani turang ani toa tin tongkam thiam lo tak chuan a han chang ve le a tai te chuan nia voin lam program kalo la to sia chuan engei lo kol chan apoi mo viam tin a zot le ngal apoi mo viam ka kai tho don em ni tin a zot le ngala hlim chuan ai poi mo lo ve a thlen tuan le tluan lo ka zo tu mai mo le a thlen tuan chuan a lo mo mani chu hei kan ina zai turan ron lut tana kan lut ve nge in khom an ron banga zai an tran to don aniang ti in anin bianga chu ati to priya tai te chuan rs a phone pek mai han tum chu enge ni hriat ni a screen chu ti engin a han en le khera ma fili message in thleng to em ti hi lo ama tai te chuan a ngai to nai he pa hi uma fili nen khan an ni deuh khan ka hria ma se hlim hi a ngai na vio boxia fans tam takanaya chung zong chu a ngai sakena du sak vek ma se hlim chu a ngai na tel tlata hlim mit menga la hian zebrol lawin a du ti hriat le si anin kara hian engemoni chu a om lo mo o te in a ngai to zui vonga chuti lai chuan rs chu aron hara aron zi chua tai te phone en alo ding reng chu muin engei ti phak deuh chuai chuna tia amit chu anuai ngal sut bok tai te chuan I phone rington ring zet kha ari tonga chan tum hek lo che karon chan sak che mole tin anui sup rs chuan ani mo ka chaw ka ti reng kha tunge ron kol reng ati zom hal sanglina chuan o tu dang nge ni se ti innu ati chuan rs chuan chu tiang anom lo ti pa chuan anui suna tai te bok chuan takami champhai start kha atop time ni makti mel tak chuna tia rs chuan mani deuh lok khana top ati vele moya tai te chungoi wanga anua chuan har chuak thut ni om tak hian ani mo engtin nge aron tile rs chuan ka hrebik lo kan buaina to vel kha ka hril lo kha alom lova ma se kan top chanero chu lampo ni to lo tunge ron phone shrim tile a phone pan chu rola tai te chuan kha in nu pakhat jok hlimmi in thleng tuang e maron ti ni kha rs chuan kan thlen vele kalo hrilang che katia a poilo chu khoi phei pain kan soi don nia tin bike cha be chu dila ti chuan an chuak duna anin step pa chuan an chuk thladun naka tai te chuan engwang mo ka hre cha kania ati deuh sek rs chuan aninom thinmin sola ka hrilang che tai te chuan poisa poka klo soi mai te alo ti vele rs chuan ka soi mai don lo kha I phone a khan poisa om thualom ti in a phone chu kok zu tai te chu nui ve sakin iwa han phakar tak thailand kal hun chuan thil thatak min ron hon ve nge yang che
arai sa en pa chuan engei du tin a phone chu khoi ruk ruka arai sa chuan ka chaw lutuk energy drinks min leiro ati chuan taite chuan ka chaw lutuk energy drinks kama mo te hin hantia kan no pan line futi le squash park in tur om ngai do chu po sport na vela vuran siama kan harin kan chak em tho alo ti zek arai sa chuan enge moi hriata zanin hi iron phun char char le ti pa chuan a dara chuan a benga nula senior mut fulo ang mai tina chuksan taite chuan tan thlak pain a ngonga chuan a zuk reka phun na tur hlirin khosa hek che ti in an tlan thladun bop popa an nui dun hok hok bok are sa chuan bike chu khalin taite tein lampan chuan an tlana kongkama dor fal deuh pakhata chuan are sa chu dingin le leitoro le so salai thutna oma chuan kan soi dun don nia atile sha ma taite chu chukpa chuan kan news shriat chu atau ve talang ti pain lion bur ni chu aron laya hei hetiang bakin nei lo ti in dor chung atang chuan aron awa chu dor te hak tu chuan boya nang he lo sang le na tero bok lang pa kha ati chuan taite chuan o ni e loin chi beila tin ama ron thar tu pitar chu awa chi bai taite chuan so ponami so J.Lalrosanga tuidam pa kha tin awa shil vele pitar chuan ani mo ma se ni kha chu zai thiam ka tilawa anui moi ka ti ati chuan taite le are sa chun nui dir char char chu pitar chuan are sa hui pa chuan lo chuk vete ka fanu le ka tunu pui ro hian zai thiam an tilu tuka an hu chak don nen atlak zan khan ka tunu chu trap hiala keima hian zai thiam ka tilo zoka ka tran zok bok chesia atia taite ben pa chuan anui hak haka are sa chuan bai ka tang chuan pi lo chuk ve po cha kom lo min tran lo zok bok sia ka lo chuk ve lo mai don tia ron chuk pa chuan anui vun vuna pitar chuan oi lo chuk mai mai te keiman ti lo zok che maila ka fanu te hian thiam an ti zok tho chelom ti in anui kar kar chu pitar hlim mel chu mu nom takani pakhat nui moi ti em le zai thiam ti em te arwalin adoran ron lutania an lar wang lai tak le ngalin are saron lut che chu oi boya tv a ain ingau email thadai zok mai chana chuna lo ti chiama taite chuan kapi chu are sa takai muwa mintan lo phange tin lo fiam thu vele bok oi ka tran ve ve to cheu khoi thlang u ma se tunge min me sakang tin pon lama hoi ruaya are sa chuan pi khoi keiman ka lo la kang chenga taite hian min lak sak ve nga ni mai tin thala tu a chuan an tang dun le lop lopa pitar po chu a hlima ani thian dun po chu an hlim ve tak zetani chu pitar chuan phone chu en vung vungin oi in pani hian lang dun thei ula ka du ati vung vunga taite chuan pi khoi selfie zong in ti mai ang u ati chuan ektin moi ti wala alo ti wara are sa chuan ama zong alak ang chi khan tin a phone chu han thinga pitar chuan ani don tak sap tong hi ka thiam lo lutuka ka fa te po hian min nui zel tin anui hak haka are sa chuan phone chu kengin an selfie ta taite chuan pi ani kan kalang o tin chu ama yatuma pitar chuan engein du ka dorami hi la ro ati le sha ma taite chuan angai lo hei kan du kan lei to lom ati po chuan la ro thil ka pe ve chak cheu lom dam chungin kanin mu to lo mai thesin ka chuak kha to sia tin anui le hak haka are sa chuan pi ani le hei leisi kan lang o tin leis chu potla pitar buk chuan in vadu tle mom ve ati le sha ma are sa chuan kan leit mu le don alom kan la rong kal ziang mui sen sen pa chuan a han tia pitar chuan oi inui hi chu kan nu lat lai te khan ni se ati chia chu taite le are sa po an nui dun hok hoka pi tungai ming ni reng reng tin an zota pi ro zami kania tin achanga are sa en pa chuan ka tunu phai chuan sitri ma ti moni zai kha ka sitri ma tia chu tianga ti nan chuan ka phone hi min chu sak renga arang poi ni ti po hi ka en ve man lo ati le sha ani po chuan chu nu zau tak le ril ru sel ani na ang alang phong phong mi soi sel ve mai lo adu lo zok po a that na lai mu sak sham tu chu tiang ang bula om chu nuaman ti viawa ma se customer dangte anon kalta ka wang chuan an chuak ve ria bai ka chuan chuangin an soi zui phaya an nui du na sa hle taite chuan alak hi chu kalak de zokani are sa beng bula chuan avatia are sa chuan thati zok chu hriat kha tin anin ti thei khum ton zak zaka
an tlan zela zana rei ve deuh to boka mi vaivak an tlem towa arem laya chon dingin an ti dun mol mola are sa chon ma feli nena an boina chu shilin taite po chon makati ve hle a ma feli chon achan mumal shil lo chemo tina phun sepa are sa chon ka soyang chu ni mai kan pani thatna tura ti maya politics lampang lu chila du ni ome baidon mel tak chona tia taite chon chu tiang po chu lo ni se engi ngai zong nen akal kop thailo chan a hawe soidun le ro ati ve siam siama reitok takan ti tin hu chuan are sa chon ti te chen pai kal tiang mai cheril runa in ser ton vel kan ang tran tlat tin bike lam chun pana taite chu anin thlenga wa thla te chuan man mo takin anin lam chu an pan le ta ni anin chunga lu chu alo re ruya are sa chuan an mu vek to ni mo tia phun sa pen lai chu down zung zunga thian te le mi thiam then khaten an chu angin avun te chu a han noi ve thuak to ka thailand kal tur ani wangin ain uluk thar hle a tuipui kama sap nula thlak pui nge tuma a thian te bula wangpa ain sei thaina po ani re nga amut don chu na phone chu en chawin ma feli message le hlimhlimi message chu alo oma thokan la hala aril ruin sual ve but bota arukin abuk ton ve reng boka achang chuan angai to na te chu diklawin a shelek leka ma feli a mangai ngoi laya hlimhlimi angai na tel tlathi ain she thiam lo ma se tu na chon ma feli nen anin kara top to a hlimhlimi po be thamaila thiam lo na ka nei to lo tin a hanin fuin a hanin shil thin takna a thin lung chuan apom thai chi si lo hlimhlimi laka aril ru zong zong chu pai bo veka malam pan ri to patuma hlimhlimi tan pon tuna om dan chu ain du pui lawa tuna hlimhlimi ava belani chuan khohar ne maya tan amang tangkai ni berin asia chu du lo dan ber thilani tin tuna phei chuan hlimhlimi chu nu le pasun hlim rilu nine aum meka mangai na wanga athin lung hliam sak le mol chu hlawa tuna phei chuan amal mca hlimhlimi tana una pathatak ni chu tuma hlimhlimi point tun ma aril ru kha aputo lo ni na ria ama zo khian aril ru na le khoharin ava panani ma zo ka hlimhlimi chuan in tu na lam hoi engma atilangai to lo renga are sa chu in ngai tu avung vungin ma feli hlimhlimi le mangai na chu mangthari mayang tina phun chuak hiala anun dan masa nun le chu atum tarini ma feli chuan are san tun thlenga alaron belo chu lung oi lo thar le a hepa hian min ngai sak to lo tak takani hi a thei phot chuan kai point ka thei ve em mang tin aril ru chu atilu lul lui le saka ama loka lo ngai dan kha chuan thatakin anin belenga a har satna a soi puyanga ti chuan in thathiam ton takin anin dom tonanga in kobrem tak ani le thei kha aringania mase chunga bai seina zong zong te chu thalthin tu lai ve vut a chem bo duak ang main a tham ralta ne berina ria are sa thlak chu a en wanga aron be mia lo chu alung oi thei mol lo mase alung oi lo na pa are sangai chuan alung a leng si ni tu shet ve si lo chuan ama te chuan lung le na le lung ngai na atuara rei tak nuwa mangai na wangina kho har ve tak zetani aum dan chu tu man shet pui ve hek lo le nidanga amut nga yang tor chuan achung ta chuan an ngai sia ani ma felila nidanga hlimmel chuwa noisa nga chung te po betrin kha alim zo mo si lo achung te chuan adam lo ni ringin damdoi an han cho ngota nia ma fel hi adam lo ngei mai athin lunga na me ka ma se khovel doctor te thiam na manga an hu chuwa heng damdoi te hian ati dam zo tlat lo anat na khen tu are sa chau lo chuan ati dam zo si lo ani are sa po chu in thlengin amu hil mai theilawa aril ru ati pau khau lui sau sawa ma fel chu a han reply u ko ka ma se asen le du lo nakina akho har le na tur le aril runat le na mai tur thil ti non chu adu to lo ni te chuan chuak lo zetin khum chu abel le chuta har sa tak chuan mu thil lui a han tuma ma se mu hil mai theilo alung ngai chang hi chuan pathian hla hi angai thladai thina Salvation Army officer Captain C Vanal Shet pe hla phua ka thlang non zel fawang che ti la chu angai thari ria ti chuan riat lo karin amu hil ve ta sia ya mangai na wanga khohar kan fu chiang te lungleng hi nem cha kan batam do nem ma se tu han nem thai ani mi si lo mangsiam tu tal chuan ton manglama chuan adu thu samrama len tirmol ro se
ni liam le hretin ares le ma filipo chu tun ma thian angkha an ni le to maya program an nei duna anin kom le a tun ma mi pani ang tho khan an nuya an lim dun le to viau ma se tun ma an nei ngai lo an chung rila chuan in za ruk na le in duna in thlak le na le in thik na om ve ve a chu chu tu zok zok po chuan anu bawin an khung bet tlat sia nia he mangai na saltang ang maya an khung be tak hi an thin lung chung ril taka hian an khung bet reng thayangem nge ni nga zalen na changin chu mun thimata chu ron ko mum chuak lain in du ton na ni zung moi tak aron dong lenga in thlak lel ton na tuile lei tha chom tonin mangai na par chu alain khovel mi te ma alaron vul le zok don hunin ala hril ze lang chu ma se tuna chuan par chuak theilawin anu voi mek chu ni sia are sa jin hun po nai tial tiala tin ni veile hret to boka alung le na te po chu angai tu angut ngut lawa an hanin biak lo tak wang wanga chuan ma filipo a thai ngil hantila avai ngut ngut talo ve dewa ma se nie theingil zong a theingil to mai lawang le mangai na wanga amit tui ti tlama saber tu hi ata na poimo e mani ma fili chu helam an politician te khan ron belein niusa kan chu to mai donem ni a chan chu min kan party zom ten hriat chuan tam tak kan hi panga zorong politics chu i hriat kha mi kan hanin lomlu nak nak hi chuan a thu ringot poni se mi tam tak hin lo phur pha chu wang chuan in lomlu program i mang teng o an ron ti le ta ma fele chuan kapu ka soimun to hle mai tun ma in party le party dang ti thin dan ang nilovin a thazok bai sain mi puiten en thokhaw o chu ti nilawa an ni poin an ti ti wang mai maya an ti dan thina kan ti vele zel don ani chuan ke chu kan vision hi kan ti puitlin tak tak thei ka ring chuang lo tuna po hian min ron biak laya kan party chuan kan ti vela wang in ti tam takha in ti vele thawa midang nen in dang lamna om chuang lo ram ka mangai kan ti chuan he state hi state ani theina chan heng mi pui thei kan mangai telangai chu tiang in ni don lo ni chuan ke chu ron zum lo mai cheu ka do zok maziak le thumo mala yasna karon nei chuang lawa ke chu lo in thiar film ri zok mai ange ati ve ta sala chung party roi tu then kha thau chuan an ngei thei lo tran hle a ma se an ma moin an hrebok si lom lo ru tak chuan loin ngai tu thale ro tin politician nui ngai mai chuan an han nui saka an kal santani chung party chuan aron zom lawang wabiak po ngai to lo mai che pakhat ve mai mai in kai niang party lian kha tianga mai chana min han ti ngam chule tunge moni reng reng ni tin anin sho sakhur khura ma feli laka an bai seina chu a top to ni ma feli chuin ngai tu in chung party te nen anin biak nan ti top ta ka chuan politics lu tum na po anei le tari lawa ama vision chu tu party main an kalpui thei don lo ba ka a to pa chuan politician ta chu politician nge nge an lo ni e ti in rilu siam het ta ni chu tiang thutluk na lian thama siam ta ka chuan aril ruwa are saron lang ma sabera tuna chuan kanin kara dal tu aum thei talo mase are sa jok chuan amma aril ruang kha alapu ve rengangem engtin nge thon tu top lai lok chu an zia chun zom leang bultan dan ashelawa ma se chun zom le ngai chu tum amma sa khan are san pulatran towa tuna chuna ma ngein atran masak ve ngai ta tin ril ru chu siam fera in then lena chan chu atum hau lo atuk lok chu are satazin hun chu anita pumal so matenen in zuin anti ti ho na sa to hlea kalma tang to in anin nel to a an phur to tak zet zan lama chun an dora a thian nu bula chun kalin asam ta chu a han khoi dang lam tira thailand ram chunga put tur liao liawin are sa chun hairstyle thar anaita asam chu atikir ta chia mai chutia asam vel khoyan boi veu lai chuan hlimhlimi phone call adonga rs a chuna han chang wata hlimhlimi chuan rs naktu ka te roi kaldon kha ngui mel tak chuna ron tia rs chuan ni to e ivanom lo mel ve enga tinge tin lo zot let wata hlimhlimi chuan nia lo hril ve hrim hrim cha thain ka ria kanin mu to mai mai om si lawa tin zalo ti hriat tak chuan anui lui saka rs chuan engwangin mo makti mel tak chuna han tia hlimhlimi chuan lo lungleng lok lo la kan soyenge ti in a o a thian khar khara are sa chuan irai soimi mai te
riat chak mel tak chuan alo ti hlim hlim chuan hei kan khua hian chung khat thisen zom pa nga yang hi ka nei tamia lova chung te tia ka bel thei chu ka pu te hin ni to maya ani la hi thisen zom ani bik chuang lova hetia zorama mal taka omre nga chuan tin kanu u te ka chung te tak tak hi US lama an oma ani chuan idor te tiralla helama ronom ve mai ro an ron tia kei point kalo pom ve tamaya tuna delhi a anom meka chutang chuan visa te kan nga ka nga arai lawang an tia kanu le pa thina po thlatling ve trep to a thlatlen chuan ka kalmayang kati ati siama are samhu le chu achak tak zetani are sa chuan helama yom thei mai loem ni mase itan a shom ve tho don sia tin adin mun she thiam pui tak chuan kanin be fau donia ka ngai ngo tang che atia khem hle be chuan keima jok hian ron kal le na hun kanai to lo mai thaya nang jok US te iron thleng thu tani chuan kalo mak rengang che tin anin biang na chu anti to pa are sa chuan lim limene na anin ton tan dan boinan to chho sang te ngai to chuan chutia thla point thla mu mal lova akal mai chu ain thiam lo hle a angai tu na chu kom rek reka ma se eng po ni se chu zan chura langa atu khua lo waranga awai khatnan foreign ram leilung arap ve to don ole khati zung kha Sunday special chu ni sela pathian ni poka tuna angai tu na zana mudona atla play ka thlang non zel phawang cheti asakhi karon play ange chun he thon thu hi thailand tanga ron ho khan boruak in thak hok in riat kha chuwang chuanin khamichina khanin kaini point ti top ve kan hnai donia ti top lampang chuna top dan tura kan du te lo soi hawila thon thu dang ka da hianin comment atlem thin khop maya in comment share te nuama ama kha chuanin comment share te ka hu pura soi sel na mi chun ka delete mak maka en poi kan tha pai lawa ton tum phai chu comment a tha thai box sia thon thu danga in comment lo du te pai chun dang hang ro thea ase thon thu dang te po kala on danga mi lo mai thak chang ve zelula hun man nuam ve ule
someday in my soul, I don't